Sinin chan na chuan mi pa pakhat hi ina lo pen lutin chuti lain Lucy chu alo in bual ve mek boka a in bual zo a chhuak room lam apan chu panin chuan anin tok una pa ilo hu mo ti in a hlo thon mel hle a ani hi an ni in a unaunu pasalani ma se alan dan chuan Lucy hian angai na te chiam lo ani an chuan lo changin an fapa goku a adam lawa an zwal dewa wangin I unaunu in lo ho ma turin min ti a alo ti goku chu damdo ina anat mit meka Lucy chuan ril ru chuan alo ho ma don ti sha ilang chuan hetiang hian ka chhuak khau lawang ti in tawel nen chia alo om si chuta an la chuan envelin Lucy om chu atinwam lo hle a nayin Lucy ne na chuan I chiar lutuk ka ti kha thil e charo ti in chu lo deuh chuan a taksa te chu a khoi Lucy chuan nuam lo ti hle a ma se wa ne thlak takin an chuan I unaunu in min lo ngai chang to ang ti in a kal sana kalo ho har lawang ala ti ham zui Lucy chuan a best friend Juang I tia a kau chin chu chan chin wa shila I chuan Lucy chu lo nem pa chuan I makpa hi ate nom ka tingot mai I la ka ril rudik lo apuan nge yang alo ti Lucy po chuan ka laka ache dan hi ka unaunu po ka shil china ma se kumsom ka ni atanga an kyanga cheng ka ni na song song den ka unaunu chuan fanu angina enche a chu wanga ni kha atitlata ati I chuan taka kan chen no ma hian tlangwal mel chave dewa oma bial nu nei lawa in mel shat ula bial pai ne ni chuan ani po khan ati boy lo de umai thai che asin alo ti Lucy po chuan chumi beisei chuan arem ti ve tabok atuka chuan misoi mutur chuan restaurant avakala avalu chuan ami mutur niya asoi chu ava mungal maya akyanga va phein Juangi minglam chuan ama ne na in mutura ati thu a han soya chupa chu a mel thale bok akul rui bok si a funan jaw ni in Fuji company vice president nilai mekani pateya ani boka chutia ming alam taka chuan nan jaw chuan cheina changa kalo le ta chang thathum che alarala in nei lama min nor nen chuan a classmate minin mil sha tir ani nge yang alo ti ve ti chuan Lucy a in mil sha tir nu chuan ka thu theya ngem a han ti nan jaw chuan thutur chuan alo ti a Lucy chuan aril ru chuan a mel chu a change mai ma se a upat mel ve dewani ti in a han ner deu chutia a expression a han nei chu nan jaw chuan min ngai na vak lo ani nge yang alo ti ril ru ve a Lucy ne na chuan a kumza chu a zot kumsum ni pani ani thu lo soi ve maya chuan ka graduate Fuji group na ka muthar boka ka join ve chepe alo ti nan jaw chuan Fuji mo alo ti wat ani chuan graduate thar te zinga chuan a thiam pol ini nge yang ati a Lucy chuan imi fakna wangin kalom lu tukania alo ti ve nan jaw chuan ko la don deuh seka wang chuan Lucy chuan I buaya kol I man don chuan mangro min ngai poi mo du su alo ti ma se nan jaw chuan manglem lo chuan imi du zong ka ni enge ka an a han ti deuh top Lucy chuan avan friend tak ati ril ru a chuta nan jaw chuan in nei a man mo thu te soin in nei puya chuan a som ta top Lucy chuan in nei a alo ti hu shat po kan la I ja chang si lawa ati kwal vel ma se nan jaw chuan ti hian kanin mu a step pathum che angai in date in nei le naute nei a masaber kan skip ani maya a han ti paper a phone number jakin in ngai to la I rem ti ani chuan hetai hian min lo bidon nia ti in a pe akal san ta boka
akal nu chuan Lucy chuan a number chu enin bial pa nei moi ka tum la in in nei dai mo alo ngai twa ati ina po chuan la in ngai to in a ril ru chu a boy ve le a chuta an khan a room kong khara run kik milk tea alo le sak thu le kong khar honga lu tir tur chuan ati ma se Lucy chuan a in du lo thu in lo changa an la chuan itan kalo le ya in sham la ala ti chal pona da mai tur ati la in ala lum la ya in lo chuan nakina adai chuan atui don lo ati tlat si a chutianga ati tak tlat wang chuan Lucy chuan kong khar chu awa honge ma se a in chhir le ngal an chuan ron lupa chuan a milk tea ken lai chu sai table ada a Lucy chu apana moi lo tak ka a unaunu aya adu thu shilin khoi lui chu atum Lucy chuan hlau hle in ma se van nei thlak takin a unaunu chu aron ho man hlau khongein omveka aron ti deuh long long Lucy chuan unaunu min pui ro ti a han tuma ma se aka chu hup sakin I unaunu shil vai chuan aman atwar berang ati a in la shangin a unaunu ron lu chuan alo in siam changal a unaunu chuan an ne na Lucy ruma chu tianga lot lo tur ti in nula te ani ve to a mi te na makan lo ti ang cheu ti in thatak chuan a shila Lucy tan po mi ka hwala kala in mel sha ti rang ati chuan an chuan alo du lo na sa hle keiman ka zon sakang thatak a mulawani chuan heta kan kya nga omve se keiman thatakin ke en kol chhun zom mayang alo ti Lucy ena nui sukin Lucy la chuan alo rap mel em zui a unaunu ekma shelo la chuan a pasal chu mi thataka nga yin kalau nei lawang chati ka hlau ber mai a han ti a ani po in ke po in ti in adhan in ko a akwa pa te chuan Lucy chu a mel le chin Lucy la chuan alo hlau na samai si a unaunu ne na chuan chuak to ula a han ti a an chhuat nu chuan Lucy chu in ngai to in hetang chuan a dik ton lau ti in nan jaw chu kolin in nei chu arem ti thu chu awa shela ani la meeting a alo om a han sha chu anui suka a thopui te po chuan chutianga anui chu makan ti in an lo soi sep sep Lucy nen chuan civil affairs officer in putura in ti in an kalma chuan meeting chu suspend ani thu le nupui anei tur thu chu asoya a chuak ta ngal Lucy chuan alo ngak reng to a ril ru chu ala boy ril ru le nan jawa run thlen chuan run kawin I household registration book ilo ken chuan milau pela mail shat kaneya rang takin kan siam theyang ati ani po chuan thatakin alo pe ve mai boka ti chuan anin nei certificate chu an han pe chhuaka a han endik chu Lucy chuan nan jaw birthday ya han mu enga ke ain kumrat la in mo I upat ati chuta blind data akal pui tur nilo zo ka ni ti chu she chhuakin in chen le ngal mai chu a rot adik lo zo pasala ka nei che a han ti ma se nan jaw chuan alo du to si law katan a chadon lawa sin pathloi ka ni anga ka ezon na in atwar bokanga chuan nupui dangap mule ka har sat bokanga alo ti Lucy chuan a mel chanden nupui te chu a mule watang ati a nan jaw chuan ka in address ka run thon che a ilowa in son lu theyang na a ka boy dewa ka lo shwai thei don lo che a taxi lo mang mai don ya ati a akar pe in chuan hei hian I du dui lo lei don ya ti in a kal san Lucy chuan ti wak ngai na po chu a shelawa anin nei certificate chu thala in yi awathona ani point a mu ve le aron kol Lucy engi omzia I pasal kha chu funan jawani kha kapate ya zok alo ti Lucy chuan atik lo zok ka wa mu ni nge yang ti in alo shile yi chuan
cái ni ai da in a upa sin a ti chuan Lucy chuan I pate kha a mel thalu tuka a kumzat po ka lo zot mi alawa ma se kanin nei man si a ka ai o in chen na ti fel turin a ril rui lo min sak thiangem a ti chuan yi chuan a teu lo mai ti in Lucy ne na chuan taka ama in bial no nei ve to a kumruk lai anin zuya ma se engi mo wanga in chenin anin kalsana a bial no nen khan inin ang deuh bok nen in nei ati nga la ti nge yang a run ti zuye enga po chu ni se do sakna ka hlana che ti in ko lan ti topa Lucy po chu office atang chuan a chhuak ve ta ngal in va thlen chuan an nu lo oma thielo ei tuam Lucy chuan nute engi lo ti a ti chuan ka fapa inania ka in angani ka du huna ka lo ka lang ti in Lucy chu enge ilengi lo ho emni heta man po choi lo ni oma ila that che em zui in te ti 5 ve ta che a ti deu ze ka Lucy chuan ka that che lo nute ka graduate che a chuan na po ka join ve chep ba ka part time min na ka thok renga lom alo ti a an nu chuan min la chang ve zia le ngal ti in I upa ve ta boka kan naw pakhat pathloi hi nei ta che a hausa a chuan fa pathum nei sa ni a itan chuan a thadon lutuk nuam sa takin I om theyang ba ka keini po in mau manin in thar te leve kan du to a han ti chuan Lucy chuan a du lo thu le pasal ka neya a han ti chuan do soi su a lo ti le a nei chu a ring lo na sa thin rim deuh chuan an nu chuan thu la hi oi lo si a ti in adinga akal pel deuh sok Lucy po a thom nu lo peka khatia an nu in mi padanga soi mu kha alom te chiam lo le bok a in pek zo akal chep tia chuan a unaunu chu a run lut kano bula engei lo soya a run phun na sel tuka a run ti Lucy chuan a lo shil ve ta veka pathloi mel sha tira tum thu te chu a unaunu chuan I du lawani po in chatakin lo nya la ti thin rim lawin ti in dam tak chuan a han shil Lucy chuan a unaunu ne na chuan diktak chuan ka u thil shil tur che kana ya ti in an anan a khoi dan te kha a han shil ma se a unaunu chuan fanu ang le naw ang maya angai wang che ani kha ti in a soi pui ta dai si a Lucy chu alung oi lo le ka soi eng ma hi oi du lo ti in ala gai chu ala a ka chhuak don a ti zui a unaunu chuan khongai kal don a ti chuan ka du na ka kalang heta hian ka om pe to lo a ti a chhuak ta mak a unaunu chuan a ngai to hle a Lucy chu an anaron ho chuan chutia lungai taka alo thut chan chu a zot ani po chuan Lucy in changa ain son chwa thu chu alo shila an chuan Lucy chu alo du ruk ve em wang chuan midangin an nei a du lawa enga ti in a om na tur emo akal na tur a soyem ti in a zot ngal ruai Lucy chu nanjau ina chuan alo vakal to a phekhok te phelin in chhunga han lu chu ina va han nei cha em ti in en kwale sitting room a thu chung chuan a nuwa nanjau waron thlenga phekhok lo oma mu chuan tunge niang ti in ngai twa ma se she chuak le in vo ina nupui ka nei take a ti a thutlenga Lucy mu hi la mu chuan va phein nai taka chuan ena Lucy chu aron har deuh thut nai taka alo ena mu chuan a thu chuak hlol nanjau chuan min va hlau ve ka se lawang che ti in alo fiam Lucy chu azam hle a chutiang ni lo pate a han ti ringot nanjau chuan pate a alo ti Lucy chuan o yi pon pate a ti che a ka ti ve mai lo che in alo ti ma se nanjau chuan nang nen chuan kan in neya nang te chuan du tak tia min ka wanga ya lom alo ti Lucy chuan du tak a han ti a
o tikhan min kawa ka nga yang alo ti chutakara khonge zan in kamutang ti ya a han zo chuan loi thazana tungi a shandamu ngai kan pahni in kan mudu nang chu alo ti a lai le zwal hle a nan jawla chuan a omdan awang chuan a nui chu a zatul tula a fiam chak tel tel kalila a han ti Lucy chuan a she boxi slipper po kabun lo a ti kwal vela nan jaw chuan a run la ka bun tira tum chuan angai lo keima in kabun thelum alo ti ma se lo phal lawin ama chuan a han ti pui Lucy chuan a ril ru chuan hetiang hian tu man min langai to ngai lo a ti a ti chuan room lama chuan an kal zui nan jaw chuan a han ko mu a thom da na turte ma se Lucy chuan ka kor ho chu kalagai sha ka dam mai theilum ti in alo chang ma se nan jaw chuan he in nei tunu hi in ve thawa thataka I in rem ve te angaya lom alo ti I in bual du ang tui kawasya mangche ti in akal san tabok chutia akal sun nu chuan Lucy chu an chuan run kolin a pick up tu lawa ma se anuwa a unaunu ko la dun ta ka chuan a pick up le ta sham ma se a unaunu ni lawin an le ka lo ni a thin rim deuh chuan a omna le akal na te chu a run zot ama ngai to ang deuh chuan a run tong kwal vela a unaunu po chuan phone chula in a omna chu a zota thin rim lawa lo ho to tur chuan a ti ma se Lucy chuan kalau le to don lau ti in a chang tlata a unaunu chuan angin tak chia ma chuan a omna chu dot soyin yi te ina a om thu chu a soya a pasal nei thu chu ala shil du lawe kabial pa nen kan om ve ri ang a han ti a chutia a bial pa a soita ka chuan an chuan do soi lau tur ati in I unaunu nen hian molvia wa min nga yem ni bial pai nei lau ti kan sia lom a ron ti ma se nan jaw chuan ituya sa toania ron in buala a ron ti ta ka chuan an chuan tunge mipa an ve em ni ti in a thin rim hle a hau ta zek Lucy po chuan chong na huna nei manglawa a to pa phei chuan min ngai to su ti in kol chu ada san ta dai nan jaw chuan ivarei ve a run ti chuan ba chum lampan hantum ani lo lama akal le ta dai khalama ni lo ti in lo shela Lucy po chuan ni tak ti in man mo deuh chuan a le lama chuan akal le ngal nan jaw po chuan ka hlo om viawe muni le ti in Lucy om dan wang chuan a in ngai to pha hial an le a unaunu po chu an lo hlau thong hle an chuan an nu pui ne na chuan an fa pa wa om pui tur ati in Lucy chu a man alo zon tur thu chu a shela a rokin an hian Lucy phone a checking apps alo da ru ni in chu ta tang chuan a om na mun chu a she theya ni chu ti lain nan jaw po file vel en pa chuan Lucy chu in bual rei chu alo ti to hle a han kau chuan rang deuh chuan alo chuak heta lo thuro le a han ti inga tan nge le a ti ril ruk lai chuan isam kha kan chem ro do na lom alo ti vakalin keima in kalau ti ma yang ti in hair dryer chula ka tuma ma se alo phal law keiman kalau ti sakang che ti in akeng sang da ya anin chu boy nu chuan a to pa chuan a chem ro sak le tange nge an han zo chuan khumlam kam pan do nem ni ti in nan jaw chuan han fiam le zawa Lucy chu azam le hle to khuma mo enge kan ti anga a ti kwal vela nan jaw la chuan engwak nge kan ti ang khuma te chuan kan mu hil ve ang chu a han ti a to pa chuan ole ani zan in chu na ka nei boka khuma lova mula chutlenga hian na ka thokang a han ti Lucy chuan ole ti in man mo deuh chuan atlan lut ngal nan jaw po chuan avatlan chak le si ve a ti zui vong
atu ka chuan an chuan an omna chu a run thleng ta nge a an omna chu avaro pui ve eng ang mi nge alo zui ho le he mi ten omnu hian a ti ril ru doorbell a han meta chuta nan jaw chuan lo changin tunge alo ti an chuan Lucy a zon thu chu a soya nan jaw chuan tunge ni katia lom a han ti a makpa ka ni a ti ta ka chuan chhana han tum ma se Lucy chuan a mui lo hup sakin chang lo tur chuan lo ti vat Lucy chuan chutia an lo lang hlol chu makalo ti hle a engtin nge ka omna a sha theile a tiril ru chutia an chan le tak vat si lawa chuan an chuan Lucy chu a omem a han ti le ma se i chu ron thlengin an ne na chuan engeng emu soin a kal sun tir thai ta shama Lucy po chu a ku chu nan jaw chuan lo lak sun tirin ngai dam chu alo dil ngal vat ka hlau thawm man lutuka engma ka ngai to man lo ani ati nan jaw chuan a ku chu alo von saka chuti lai tak chuan ye a ron lu ve tak si ya chuan anin thla rang le hle sitting room lama thu in ye chu engei ron ti don alo ti ani la chuan kanute hi karon mudon ti in a han fiama ka chan chaber inu puya ilo nei ringota ti in Lucy chu ti du da me alo tur te chuan a han vaw ani lo chuan ilaka ka insum don me alo ania a han ti kwal vela nan jaw chuan a beng deuh kor ye chuan Lucy ne na chuan zan in chu ka kya nga riak la ka ngai ve che a chuan kan bazar bokanga a han ti an kalma chuan nan jaw chuan lok ti in beng no chu a han wa saka Lucy ne na chuan ye chu a nar chin thu le hei hi imamu ang ati a imu hil theilo ani chuan ama hi ikhik chuak mai donia ti in a shila a kal san tabok Lucy le ye chu bazarin Lucy chuan korte alo hachina a in me hle ye chuan I in me lutuk ti in thla te chu alo lak sak nan jaw va thon boka kapate ya pocket money dilem ati chuan Lucy chuan a man tur kar ta pek thu chu alo soya ma second relationship hi ala dik cha si lawa ka mang du law ati chuti lai chuan an kal na dora chuan an chu a run lang ve hlol run pan ngalin Lucy le ye chuan an hlau ru le a Lucy ne na chuan I lo nula ve to hle mai I kor hak po in me hle mai run ti in ka lei sakang che ati a ma se Lucy chuan angai lo we lo ti in yi nen en tur dang kan la ne ya kan kal mo yang ti ya ka sunan tum chu lo dang tlatin an chuan engeng emu chu asoye wa nei thak takin nan jaw chu alo lang Lucy chuan vapan vatin abial palema changtur chuan na nge na ani la chuan I pasal kani hi chut yang anga yem ni alo ti ma se khongai hin ti in ange na amel novel ta ka chuan arem ti le ta nge an ne na chuan vain mel sha tirin ani po chuan lo chi bai chu atuma ma se akut chu alo van du lawe nan jaw chuan Lucy te ne na chuan na ka nei si a ka kal san photang cheu ti in Lucy ne na chuan I una pa hi min mang cha don lawem ni a han ti su su chatak chuan alo mang cha ve a abianga pai sak zo in nan jaw chuan chu an chuan lo mu ve vekin a thik ril ru le a kal sun nu chuan ani ne na anin lai chin na chu azot Lucy chuan abia pa ni thu chu asoya an chu a thin rim hle bial pai nei ti unaunu nen po kan shelawa ati Lucy chuan eng kimin shebi klei nem alo ti chuan a thin rim zwal le a unaunu chu an chuan va kolin inaw hi a ler hle mai mi papakhat duk dak lo zeta ngai zong me kanya ani hi ka cousin nin khan in me sha ti rila a tha ang mi dang amut pui kwal ma hian a ti deuh khera akal so ne yi chuan
ava hanzak theilau tak ati zui bok. Lucy chu a unaunu in ron text nga lin chu e ho na a aron soma ye chu a silve ngal ani chuan engtin ngi ti takang alo ti Lucy chuan a unaunu chu thu ni ka sil tur thu chu a soya restaurant a chuan a unen chuan an lo thudun to a midang chu an ngak mek Lucy chu ho mai atum mase a unaunu chuan alo dang ve shama rewak lo nuwa chuan an nu le a kazen pathloi fa pathum nei to ngei chu ron lutin anu chuan Lucy chu a han mel sha tir vela mase ani chuan alo be chadu vak lawa anu te chuan a haule shepa aron shwai pa chuan alo beng dai vat chuta an khan run na yin kan kya nga lo let la he thila chang hian ka chan chhuak ang che alo ti sur sur ma se alo du bik chak law Lucy chuan anom na chu nan jaw ne na avashila ani po chuan ngai twa hle in an om na lam chu apan ve ngal din ran kil zo chuan an ho tur chu Lucy an mel sha tir pa chuan an nu ne na chuan Lucy chu atan chuan alanau pan mama thu chu asoya mase ani chuan naupang ma se atlin em ang alo ti kwal vel midang po chu an lo chuak nak naka an chuan Lucy ne na chuan atop nan tak tak chans ka peli ang che ti in an ruala le tur chuan na ti le mase alo la le du chuang law at hin rim chuan a unau nu aron chwa vele chuan ho puya chuan lo somin Lucy hi chu unau pa kya nga kal mai ro se ti in anwa kawa an kal ngal dai Lucy chuan an kal san chu poya ti ve deu mase chu pa in arwala kal tura ati chuan alo du bik law kabial pa ka ngak alo kal dun mase kalome a han ti chave a mase chu pa chuan bial pai nei thu an soi reng law iman tur po ka pe vek to ti a shwai lui chu atum Lucy po chu alo chang ve na sa hle a chutia an lawin po bai chuan nan jaw chuan ron mu manin an bula karwa din tirin a chhuaka Lucy chu a puivat chu pa chuan tungei ni alo ti a pasal ka ni hi a han ti a alo oi lo na sa nan jaw chuan a secretary ne na chuan da charo ati a soi sa ta shep police call ngal tur chuan a ti bok kara chuan Lucy chu nan jaw om ngeng chuan alo chapa ani po in tha takin alo nem ve bok Lucy po chuan a boy na to le thil thleng te chu a shil ta veka a unau nu po anin nei na ala shil lo thu te nan jaw chuan ka puidon che emni alo ti ma se Lucy chuan a ngai lo thu soin keiman ka shil thelum zan in kha chu midangan om ve bok nen ka soi man lawani ati a in lama po aruk tak chuan an chuan alo ngai to ve deuh hle a Lucy chu mi padang tan chuan a phal ngang bik lawa ma se a unau nu in ingai ngai to a alo ti chuan engmani lo thu chu alo soi ve maya chuti lain ko la dunga police station a mo ti in a chhong hle police station a chuan an pathum chuan an vakala an vathen chuan anu chuan Lucy chu a hau ngal buan a be ka wa ka hantum chuan nan jaw chuan lo window khalin ama zok chu a vo pop Lucy chuan lo ngai to hle in a cha empty chu alo zot vat ka cha e ati nu chuan Lucy chuan a unau nu ne na chuan thil omza zong a soya an ni mutir pa khan adu lo chung ho puye tum thu le an nu chuan a ru ka mauman po khapa ne na changa a let alo lak to thu te chu a soya a unau nu chuan kanu ti in a thil ti chu a diklo a han ti dek de ka anu chuan thin rim zat hian i zak me an nge ti in kanu ani chuan ka fa pa hi ka chentir thei che asin alo ti deuh fak faka Lucy unau nu la chuan in chen chu alo hlau ve hle bok nen a pasal chu a han bel mase ani chuan anu thu chu azom tur thu chu alo soi se a
chu tiang ani taka chuan Lucy zawk chu tlawm zawk atang tur chuan ati le ani po in a unaunu chu a khawngei em awang chuan nanjau hne na chuan kalang ati a an kalpa chuan an nu ke a chuan ara sak vaka an tlan chheta dai ani la chuan na ti in alo che chul police station pawna chuan Lucy te chu an chhuaka an hlim zui ta hle khatia atina ve thei kha alom ve hle a nanjau hne na chuan lom thu chu a soya ani chuan uite angmai ti in alo chhaye Lucy chuan min puina sa si a ti in enge itan ka ti ve theyang ati a ani chuan enge nyang o ti in ngai twa kwal vel Lucy la in nei lawi nei si lawa alo ti ma se nanjau chuan ka nei lo chu zana khuma mutpui tur ti in ole ho ang muturin ati a apot ho a anin fiam ho zui le nak nak an nu le khapa po kha lawin mu in khapa khan an nu ne na chuan Lucy anei thei nan chuan poisa pek bel po apoi ti lo thu te chu alo soye ma se ani chuan chu tiang ani ngot lo thu le ama chu police a report bok nen zang na dom nan million khat a phut ani a han ti a chu pa chuan Lucy chu nula fel tak ni in alang si a alo ver ther hle mai ala she khopang a ti ril ru ve bok nanjau le Lucy mutur po chu khuma an lo thu me ka Lucy la sir em ema alo thu nanjau chuan ama chu nai deuh tur chuan ati a ani po chuan thatak chuan a soi ang chuan ati ve zel an han mu chu zana rei meu chuan Lucy chuan run nain a run ko a nanjau chuan insum har ati hle to a atopa phei chuan atal zel awang chuan akwa beta iche le chuan ichak lawang ati taringot zing alo ni a Lucy na join ni ma saber ni in a unaunu le an te chuan an ron nga ka chutia a unaunu mu chu alom hle ani po chuan alo be ve sok soka chuta gogo project atan I thumbprint amamu a ti in paper a kunsia chu an nem tira Lucy chuan makati hle an chuan lo lut la kan rali nikal don nia alo ti a lut ve maya a unaunu chuan anu chu vakolin an ti hlotlin thu chu avashila poisa chu idil thei to e avati khatia a kunsia an la kha mak ala ti ve hle a Lucy po chuan a ngai to na sa hle akal na po chu lo en lowin bang chu asu chep ti a nanjau chuan a ron dangwat Lucy chuan he tai thok ve do nem ni alo ti ani chuan o alo ti chuan avan lom om tak I oma ka thoveng sot alo ti a an office tur lam chu an pan nanjau mi zia po chu a secretary chuan in thak chu a ti hle a office a omlai chuan police te lo kalin Lucy chu blackmail chungchanga an ron man don chu alo ni an evidence nei chu an ron phora ama a unaunu ten a fingerprint an lak wang khan buaina alo tok chu ni in mak chu ati ril ru hle a unaunu nge in chu tiang ati chu a ril ru po chu ana ve hle an tho pui dang te po in Lucy an mu dan chu adang zui hle a police station chu va thlingin a unaunu le an lo thleng ve a unaunu chuan hetiang ani don ti kalo shelawa ti in ngai dam chu a run dil Lucy po chu alom lo hle police ten atang dona jela an ti taka phei chuan a unaunu chuan thu dik chu soi mai chu atuma ma se an khan lo dangwat Lucy chu an kalpui ta nga la an chuan a unaunu ne na chuan khatianga engkimi puan chwa chuan nangma zok po itang thei sin ti in a how zui Lucy chu office a lutin a chunga chuan nanjau chu alo om ve a panvatin an police ho to pa ne na chuan anupui ani thu chu alo soi ani po in nupui ilo nei to a alo te ve a nanjau wang chuan a boina chu olsam takin a chin fel thei pha ta bok
an ho chu nan jaw a hma akal chu Lucy chuan a va su a ani po in she thiam takin I tha em a lo ti ho nge I du mun danga kal ati chuan Lucy chuan a boina chu chin fel zo veka du thu chu a lo soya an kal zui ta bok in lama po Lucy unaunu le an le anu chuan thu lo soi hawin an loin hauna sa hle a unaunu chuan a chung te chu lo nyal ve in Lucy tanzong chuan a chunga an ni la in an thiam lo na chu an pom du bik si lo thin rim chuan akal san ta mak akal nu chuan an nu fa chuan ti le in an thu soi te chu Lucy le nan jaw chuan an lo she ve che a Lucy chuan video in lo cover ngal an nu fa chuan Lucy aya a unaunu chu tan ti ra Lucy chu an man in enkola an ne na in nein fa te neya chung kodin thar le tur chuan a lo ti a an la chuan Lucy a lo du na a rei ve to bok nen a phur zong tak chu a lo ni Lucy chuan a ten hle a an nu fa chuan nan jaw po chuan Lucy din mun chu she thiamin hetiang a lo ni wang hi ani mo so pa so a lo thei em a chuan min nei po kha a rem ti a ti ril ru a phone chu von sakin ka om hi lau su a lo ti a an pahnih chuan chhuakin pawna anin bia Lucy chuan khatiang kha an niang ti ngai na reng reng ka shelawa ti in a chapa nam jaw chuan a lo nema a kwa Lucy unaunu chuan police station a thu dik va soi chu atuma ma se an chuan va dangin tilo sham tur chuan a han ti a ril ru chu ni atuma an ne man chep tia chuan Lucy le nan jaw chu an lo thleng a unaunu ne na chuan engkim an thu soi video a an lak te chu a hmu tir ta veka chu video chu ti chha tumin an nu chuan phone chu la in a paya a rap che ta vek chuta nan jaw chuan I thil ti kha dan kalani kha a lo ti ma se an ni chuan evidence about chu an lo in ti thei hle a police ho tu pa kharon kalin thil omzia chu an lo soi ma se nan jaw chuan video chu a phone a lo la nei ve ringa wang chuan an han ena pu chhia tan tum na le an plan te chu an she chhuak ta vek an nu chu manangai ta hiala police ho tu pa chuan Lucy in angai dam thai che ni chuan I shem na hi azia thayang a han ti ma se Lucy chuan lo ngai dam du lawa an shwai shang ta bok Lucy unaunu chuan a pasal le anu chu tiang mishing an lo ni chu nuam lawati in Lucy laka po chuan a in thlashung hle a thataka in enkol tur ati in akal san zui ta bok chutia an lo din la chuan meiche pakhat lo lang hlolin nan jaw chu a ron bia chaine ron le ti reng reng ka shelawa ti in a ron kal na ya nan jaw chuan Lucy chu lo mel sha tir vatin anupui ani thu chu a soya chuan ani hi gauning ani ati anin biak rei ma chuan kan kal san photang che ti in an kal sana gauning ne na chuan police pa chuan phun nan jaw chuan a nai du to kher lawang che a lo ti chuan gauning chuan a shat le nem en ta che anupui atana a thlan po so kanin an em so min la dur reng ti na ani maya lom a lo ti ve bok ina chuan Lucy chuan ye chu lo video callin chanchin a lo shila ani chuan iwa hlim lo mel em a lo ti chuta Lucy chuan gauning ti mingpu meichhia an hmu dan te chu a han soya ani chuan a patia bial nu hlui ani thu chu a lo shilwat Lucy chuan kanin car hi ani te noi bok nen Mr. Fu hi ka hmangai ngain ka in ring lawa a han ti chutia a soi chu nan jaw chuan lo she mana Lucy chuan a han hmu chuan call chu ati to vat an pahnih chuan thudunin nan jaw chuan han fo mai chu atuma ma se Lucy chuan lo dang vatin nan jaw chuan nupa kan ni thawalom kanin fop thei lowem ni a lo ti a chang lok thei lo chu an ril ru chu a boy dun hle a
nan jao chuan a kwa a Lucy chuan oma ngengin nan jao chuan zo na te chu a zota anni angrualin eng anga romantic lam nge andu ti vel te chu a zot ani po chuan thatakin lo chang ve zela uluk takin alo ngai thla ve zel bok Lucy chuan engi minzo na chan a han ti a nan jao la chuan a ril ru chuan hei hi generation gap anti chu ani nge hi alo ti amu ta chuak bok nen amu thlu chu Lucy darawa nge nga ani po in thuthleng ngin ti ra a phone ron ri chu a en gawning chu lo ni in a ron text nu lok chuan a ron call Lucy chuan lo pika an pahnia in bia in Lucy chu a ai o tu mai mai ni thu te chu a soye chu ta Lucy po chuan chang le tin a pasla ni to thu le anin kara in ro lo chu a fin thak thu te chu a shil ve a thin rim tak chuan phone chu a da ve ngal a ril ru chuan nan jao nen chuan an la in neya chumi chung chuan kanin kara tu ma anin rol ka du lo a ti ve a gawning po chu thin rim hle in nan jao nu pui ni nge chu tumin i chak don lo a ti ril ru ve bok a to zinga chuan Lucy chuan nan jao sitting room a lo thu han mu chuan enge thil omzia a han zot ani chuan a hmazana gawning in lo call le call lo chu a zota o lo call le a ti chuan tinge mi shil lo a lo ti imu hi la a ti ve mai a accident a nangma wangin engma ka shelawa a ti chuan Lucy chuan makati hle nan jao po thin rim deuh chuan a kal suna Lucy chuan chuti ang accident tok ang pona om der si lawa ti in mak chu a ti zwal hle office avakalin yi a texa gawning phone number nei chuan min lo thon te avati a text zo cha chu a thopui pakhat hian Lucy chu ron tong chanin moi lo tak tak chuan a chan chin chu a ron soya Fuji company ya thok tlak ini lo a ti kwal vel Lucy po alo ngoi moi du bik lawa chang let ve in full time ma thok ani a chutiang maya adu anga ban tir the ni lo thu te chu a soye ma se mel shat nei cha in ti deuh chuan chu nu chuan kola han tum vela alo pek thai si lo chu a zakin a thin rim le hle Lucy chu anam dewa a ke chu a ul pha nge ke hospital a po nan jao chu vakalin gawning chu avatlo a ani la chuan lo kwa chung in ka hlau lutuk ka mu to don lo che emo ka ti mana pi in alo chap vel ma se nan jao chuan lo nam sonin ading hla a chu gawning chuan tinge midangin min khoya wang khan min te nem ni a han ti kwa le vela nan jao chuan chutiang ani lo thu le nupui nei ani to a atana moi lo thu chu a soye gawning chuan khanu kha ko la lo la a nangma po pe du lo che in khatiang khan boina ka to pha anya GU kha lo thleng man lo phei se chu kalaka enge thlengang ka shelo hiala ni ti in a chap le vel a nu lok chuan GU po chu a ron langa gawning chu ron boi puin engi ma tha thu chu a ron shil nan jao chu ani po chuan ron dem dewin ani chuan engthil che angi thleng ka chui chuak nge yang ti in a chwa sana Lucy po ake entirin hospital a chuan lo kal ve a ake chu a ulwang khan tuamin ama po chu a bai deuh sal sala hi chuan gawning number a ron thon bok nen chuan a call ngala ani chuan lo hau ngalin nangma wanga hetianga om ka ni hi te chu a lo ti a she thiam lo zwal hle a pi a chuan nan jao po in a secretary ne na thil chui chang tur chuan lo kola Lucy chuan ruma alut le cha chu awa mu nen a zui ve ngala gawning chuan a ron lu ta mu chuan a lo soi le nga zot Lucy ero chuan engwak ma soi lawe nan jao chuan a soi chu thu dik ani em a han ti chuan ani lo thu le a soi zong chu do ta ni vek thu chu a lo soi ve mak nan jao ne na chuan
min ring lo ni in lang eng ang pon soi ma ila a han ti a ake alo me sak chu la in I du le mis gao thu soi hi ring la ka enga ma a thok lawe ti in a chwa san ma ka nan jaw chuan a zui ngal gao ning chuan Lucy chu a thi khle a nan jaw chuan a du tak tak ni in a shebok nen Lucy chu ama ai chuan a thlang jok ma yang ti chu a hlau hle room pon an va thlen chuan Lucy chu akal lui nan jaw chuan a han poma thin rim hle in Lucy chuan da thlatur chuan a ti a da thlave le mai bok dingin an pahni chuan an in bia a Lucy mi tuipo chu atling piao mai min ring mia su alo ti ve a nan jaw chuan ka ring lo che ka ti lo kha ka secretary in a chui chiang anga eng kim a dik le vek mayang alo ti Lucy chuan office lama la min buli ya ka tho pui ten chuan helama la hetiang hi ka tong boka nang ka pasal ber po in kalami chang lawanya ti in a ril na thu te chu a soi ve a thu dik takin min chang ro ti in gawning nen inin kara engma omlo tak takem a han ti nan jaw chuan a omlo tak tak thu soin min ring ro ti in a mi tuite chu a shuk saka ma se Lucy chu a thin rim lak lo bok nen alom thei chuang lawa a unaunu ron lang hlolin Lucy chu a run kawa ani po in a mi tuite chu shuhul ngal vatin a unaunu chu alo ma chon a unaunu chuan nan jaw ne na chuan a falin kanaw hi ka belok theyangem a ti a parking lota alo nga tur thu soin nan jaw chuan a kal san ve tak ngal a unaunu nen chuan chudunin a unaunu chuan ibel pa chuan en kol chale mai che adwat mel bok che si a ti a inin hawem ni ti in a zo zui bok Lucy chuan hawlawe kanin tial mai mai ani kha alo ti chuta a unaunu chuan she mel tak chuan ibel pa khan police lama mel shat nei chat mel si a khongain an antenu fa chwatir turin iti theyangem alo ti karaya an kyanga om kamamu ani an hi naute pa ni si a ti a Lucy chuan alo rem ti vak lawa ma se a unaunu chuan thiam taka shilfe in an tel lo chuan kanung thei lo ani a ti ta ka chuan ti ngai na dang om thlot si lo chu pui chu a rem ti le tange nge a unaunu po chu alom ve hle ti chuan kar chunga chuan Lucy le nan jaw chu chudunin an ti a Lucy chuan thil dil du che kanaya ti in a unaunu ngen na chu a shil ani po chuan a pui tur thu chu alo soi ve bok Lucy po chu alom ve hle a nan jaw chuan a kut vavon sakin gawning nen anin kara engma omlo thu te a shila ani chu anupui ani a midang tu ma angai ven lo thu te chu a soye tuna chang chuan nupa dik tak angin kan om thei to angem a ti chuan Lucy chu alo lai le pekhle to a nupa dik tak alo ti nan jaw chuan han kwa hnai dewin enge moi ngai to chin ni ti in a han nuya Lucy po in enge min nui ve se a ti in lo chai let ve a anin karpo chu adik chawle chan to hle pona chuan nan jaw secretary chuan cycle hi alo da a Lucy na mu chuan hi enge ti in makati hle a secretary chuan Mr. Fuwan anupui ta na ti ani ti in alo changa Lucy chu lom hle in ama ang ral ten an thil lom a soi zui kha nan jaw chuan ama alo zo chan ti chu a sia a ril ru chu a ne ta hle ti chuan cycle chuan an hanin phura chutia anom chu an office mi ama buli tunu Miss Chen Khan lo mu in nan jaw ni na a she si lo bok nen video chuan lo la in alo cover ta veka ina chuan nan jaw chuan Lucy ke je ching chu lo thlak sakin damdoi chu alo noi sak a ke a khoi sak vel chu Lucy chuan om thiam vak lawin nan jaw la chuan tinge alo ti a engma ani lo a han ti chuan a chona chuan alo fo sak ani chuan khati khan engtin ngei om a han ti le kher
Lucy chu a zak hle a nan chau chuan run naiin khuma chuan a bo tu a nupa kan ni a heng te chu kan om dan tur ve reng a lom ti in a han hnai Lucy chuan alum in bwal masak ka du te chu lo ti in nan rau chuan chul chu alo ti lo chuan lam mai mai ni kha alo ti tlat Lucy chuan a han hnai le chu kapi hriata alo ti le nan rau chuan nui topin alam chu a hoi ti ra Ivan kiu tak ti in apoma inge kan ti don a ti chuan kan pahni in kanin bwalang ti in apom phei ta ngal atuk office Lucy lo thu chu an khan hnung lama changa ron hnai thu tin khoi zu tui ka ron ken che a ti in a dokana a handa ani chuan loin vek tak hian kamamo lo alo ti an la chuan ino pan lai atang ka she to che a ipi rat hun thlengin ti in a han soi vela anun chu ala sim chuang lo ti chu a hriat chuta miss chen khan an ron mu chu ron kalin una pa a ron ti deuh duai duai an kal nu chuan miss chen chuan a khoi chu tui ken sakha a kalpa chuan a han su deuh bur akora atikaya Lucy chu mo pu in nangma wang vek ani hi ka kor hi athara sin ka leina man hi isha em aman min pek le nge nga yang ati a Lucy chuan nangma in ti bok ani kha alo ti po in a thin rim tel tel mai si a unaunu chan chin te chu a soi chua ka chu mai ni lawin I pasal po engma ani lo te chu a han ti vel a cardron phor chu a lemani hi ati saka a pai Lucy chuan lo char le watin a in som thai to bik lo chu miss chen chu a beng ve a miss chen thin rim chuan ben let ve chu atum ma se an lo dang mana anin ti boy thui ma chuan nan jaw secretary ron langin an pani chuan president office lamakal tur chuan a ron ti nan jaw chuan an che dan kha CCTV footage atang chuan lo en veka a lung oi lowin a thin chu alo rim ve hle a an chu lo en zui turin mi chu a cha ta nge nge chuta Lucy le miss chen an lo thleng chu Lucy chuan kan president mo alo ni a ti in engma a she lo chu alom te chiam lo nan jaw chuan zona han zo ta miss chen la chuan Lucy chu mei cheler takani thu vel te chu alo soi a chan chin chu moi lo tak takin a soya a pasal po mi re thei takani thu te ma se black card mi hausa te chawin an nei chin a nei thu te le a lemani ngei rin thu te chu a soya nan jaw chuan khoi mo card chu ti in a dila Lucy po chuan lo pe in Lucy chuan alaman lo thu te chu a soya poisa alu na a shat lo awanga a man lo thu chu a soi kher nan jaw chuan a chan dan atang chuan a laka alom lo ti chu a she thiam ve nga la chuta atopa chuan miss chen chu ban tur ti in ama chu Lucy pasal nge ni thu chu a in soi ta maka mak chu ati hle a rin lo lutuk thilani wang chuan miss chen chuan ngai dam chu adila chu mai ba ka ban alani zui bok nen a thil ti chu ti swala in ti ve ta khop mai miss chen an shwai chuan nu chuan nan jaw chuan Lucy chu avapana abana kwai herini I thin rimem ni a han ti ani chuan ani na dik taka shil lo chu alom lo thu te chu alo soya nan jaw chuan shil chek katum renga lom alo ti ma se Lucy chuan soina huni nga lutuk kalaka zep tlatin mimol angma in min chhai kwala ni kha alo ti a anin kar chu ti to pa du thu wa soye nan jaw chuan ni lo in chen ti lo chu engpo ka chunga ti la apoi ka ti lo a han ti a ma se Lucy chuan in ngai to na huna du thu chu soin atlan chwa san ne miss chen la chuan phuba lak tumin an chu alo mu fa la thil thadeu ti tur ka sia ania ti in alo lem kwal vel Lucy chu in a chang chwa chu lo tum mekin yi chuan a thom no chu alo lak puya I chiang mo alo ti ani chuan a chian thu le
ati ngei angai thu chu alo soya an kal ta bok nan jaw la chu ril ru nom lo deuh chuan alo oma gawning lo lang le hlolin ka hliam te hi alan na lutuka no deuh chuan alo ti nan jaw la ka ero a thok che alo hle a doctor muturin alo la ti da zui gawning chuan nan jaw chu aril ru mina nei let le nge chu ala tuma mase ani chuan alo du lo na sa nupui nei lai ni thu te chu asoya kalsna tum chu gawning chuan thla ho turin a han pot koi le mase alo du lo lucy lo chu anuna me chedang anom lo thu chu soin a secretary kawin ani hi taxi lo bok sak don ya hospital a shwai ti rang che ti ina kalsan maka gawning chuan adu anga thila thleng lo chu a thin rim hle ina va thlen chuan lucy a oma ngain a han en kwala a ma a alo om dan ve le an hlim lai te chu angai tua chhuaka atan lucy alo poimo zia a she chhuak twal twala a om lo te a sha chuan yi hi kol ngal khonge kan nupuya om avati ngala ani la chuan ka shelo chaponi ila ka shil don lo che alo ti ve bok ada mak yi chuan lucy chu a ina lo shwain phur deuh chuan an chan don chuan an rak du na ju ne na gawning chuan a thil ti chu alo shila lucy a puna te chu do ta ni thu chu alo shil ma se nan jaw apangai wangle nei let le adu wang chaw ni thu te chu thiam dak chuan a han shila ju chuan lunga su lucy chu nangma alwa lan wang shim shim che pon zirtir na ka pe ang ati gawning chuan an she chhuak ang che alo ti chuan keima in ka ti don hlei nem alo ti a miss chen po lo lang le in lucy chu lo changin a ron thlen ve le chuan thil mu tur che ka nei ti in an ne na an om dun live video chu a han mu lucy chuan engwanga khatyang te record ngei ni a han ti ani chuan ka du a ka record mai ani chuan he video hi I unaunu ka mu don ania a han ti kwal vela lucy chuan engthil change ka laka hiani beisei ya ati miss chen chuan thlan tur pahnih ka pe ang che ti in I unaunu hi an chen ti remo million khat min pek itan te phei chuan Mr. Fu I pasala ni boka poisa chu a har selo zo kang ti in a kalsan lucy chuan I lo texin zana kalo ho don lawanya ka overtime don alo ti nan jaw nen chuan in tokin nan jaw chuan lo nga kanima zok lucy chu bia in ti swal ka nei chuan min ngai dam la a han ti lucy chuan a kal sanang ti chu a hlau ve em a chu tiang ani ta ka chuan lucy chuan kan la in nei zel don ani chuan thatakin in nei na hun na yang pa ngai takin ti in a rot nan jaw po chuan ole kalo ngai to chianga nga ka shil le don chania ti in lutur chuan na ti a thlipui le don an tia film khurla a ti zui lucy lu nu rei lo te a chuan an ron kalin kong khara ron kika hong tur chuan a ti mase ani chuan lo du lo kalbo ro alo ti an la chuan do soin I unaunu in accident to ka karwalin lo kal ro a han ti vel mase lo oi lo na sa lucy chuan ikal lo ni chuan police ka ko lang a han ti ta ka chuan a hlau chuan na kalsana lucy zok chu a u chuan lo kolin a pumana thule an chuan ko la lak thei lo thu chu a ron shila man hmu deuh chuan an kal ngal akal ko nga chuan mi swal pakhat chuan lo ti buain chu pa chu ju mitir ani du me hle a lucy chuan ama chu kal tir tur ti in nangma rai tu te a in poisa ka pe ne mang che a han ti ma se chu pa chuan lo du lo lucy chu mel tha ti in khoi chu alo tu ma lucy chuan a swalet ve bok ma se wa nei thak takin nan jawa ron thlenga a ron chan man lucy chuan lo kwa wata engtin ngei lo kal thei a han ti chuan thipui le don sia ka ngai to che a kalo let le a han ti
she chuak thutin damdo ina kalkan ngai ti inan kal tak ngal a unaunu chu hospitala admit lo ni in doctor chuan a taksa chak lo nen nau chha theina chan sa thu te chu alo shila uluk taka indi ma in enkol tur te chuan shilin akal san Lucy le nanjau po anin mil le to hle a Lucy chuan lom thu te alo shil nanjau po chuan I himna ni phot chuan engpo ka ti ang alo ti ve chuta ama lo ambusha thil thleng vel kha thil thleng sakli ani lo thu le a phena gawning omta se engtin ngei ti ang a han ti midang ka ngai to a ani ba ka ni theilo a han ti chuan nanjau po in ka she chuak ani pho chuan tal chuak mai mai lo turin ka siamang alo ti ve a Lucy chuan makka ti chu ti in an anina omna hmun a she chat chat thei chu a shil nanjau chuan a phone dilin a she thiam maya phone dang ka leyang che ti in a shil zui bok Lucy chuan a unaunu chu a khongai ve hle a an ne na in chen tur chuan a du ril ru hle bok Jiu po chuan amiroi chu police ten an man thu alo she to a gawning nen an lawin mu bok nen a shil ve ngal an dop chuak ngei don ni in a she bok nen gawning nena chuan ipa puina idil thei mai angem a han ti ani la chuan angam lo thu chu alo soi ve a chutiang anin biak lai chuan a rukin gawning chuan alo record ta vek Jiu chuan ani chuan keman chin fel dan ka ngai to mayang ti in a kal sana akal no chuan a video chan chin chu an ron shila loda thatura ti in Israelin ka tluve tur ni lo a ti deuh sap Lucy po police station a ka lo ni in khapa ama lo ambush tu kha midang tir ni in ji ti mingpu ani thu chu an han shila makati hle a shat ngai ani si lo akalpa chuani ye chu avashila ani chuan jiu ani nge yang lo ti in gawning ui ang mai ania alo ti ve boka ina chuan Lucy chuan nanjau chu alo ngaka alo thlen chuan thil omzia zong zong chu a han shil fial le a nanjau po chuan in beng dai tura lo ti in alo nem kol dongin jiu chuan Lucy ne na ngai dam di la du thu le dinner kil ho tur chuan a han ti a ole ti ina da Lucy ne na chuan a han shila ikal du em ati chuan kalila engi an soi du chu han ngai tha ila alo ti ve mai an va thlen chuan jiu chuan alo be ngal sok soka nanjau chuan engi soi tur chu soi va tru a han ti ngal jiu chuan Lucy ne na chuan min ngai dam ro ati deuh muka ma se Lucy chuan ai alo ti alo ngai dam du hau lawe I thin lung tak po ni soi lau ti achianga a han ti kwal vel anin nya le deuh bam pa gawning churon in la felin jiu ai o in kadil sakang ti in ngai dam te chu a han dil kwal Lucy chuan alo ngei sa to nen alom lo na sa hle a gawning po chu run thin rim ve in anin nya le nanjau chu soi ka in nangpo inun na hiala thil min bati nei a sin a han ti chuan Lucy kutwanin chhuakang ati a akai chhuak ngal pona an pahnia in bia in Lucy chu a thin rim hle a keini lawin ani kha I thin lung tak chuan ila du zo ka ni ti ro a han ti ma se nan jaw chuan chutiang ani lo thu le ama chu ring top tur ati in ngai dam chu adila anun hlui lamin anin kar a effect chu hunin pela kasiam chave kang ati bok Lucy chuan a unaunu chu avatlo a room chu alo nok nuai thilom sia zo chuan an nen anin nyal thu le kota thlak thu te chu asoya Lucy chuan chen tura a han ti chuan a fa te angai to bok nen a thei si lawa ma se Lucy chuan soi hun takani ti in miss chen ne na anin kop thu le an video blackmail nana a man thu te chu asoya chutianga han shat le ta ka chuan a unaunu po chuan mangai vyang ma se
ngai dam tla ka ngai lovin in chen chu arem ti ve ta bok Lucy chu gawning khan run taxi ni in mu puya aron soma anhan in mu chu gawning chuan nan jaw ne na kanin dei chin lai chuan ka chut na hi ka favorite seat ani china a han ti vel Lucy po chuan ama anin mu ma sak ber na ka ngai twa chuakin nan jaw chut na che ani ti angai twa chuaka khati lai huna khan ani hi angai tu angem le te chu ati a thik ve hle ti chuan in be chawin gawning chuan Lucy ne na chuan ama thak tu mai ani thu le nan jaw thin lunga chuan ama chia thu te chu a soi cham chi a Lucy la chuan enga ma alo ngai der si lawe fing taka gawning thil soi pui zelin thil thleng ho phe na khan ama a omem te a han ti gawning la chuan ompo ni ila enge una panan jaw te chuan min ngai dam le vek thawang a han ti kwal vel ma se ama nan jaw aron lang hlola gawning chuan soi swala in te chiang hle Lucy chuan a kawani thu lo soin nan jaw chuan Lucy chu pona ama lo ngak tur chuan ati a ti chuan gawning nen in bia in nan jaw chuan a che dan te chu ate nom thu le anupui ati boy sek chu alom lo thu te asoya gawning la in kalaka batine yalom alo ti ve nan jaw chuan chan po chu a chang pe to lawa gawning paron langin afanu chu midang in lai chin na a in ro lo tur chuan a ron ti a nan jaw loka chuan ngai dam dilin afanu chu rampo na an thun chhuakanga ati boy le to ngai lawang cheu ati gawning chuan lo du lawa nan jaw ne na chuan ila dam na chan hi keima wanga sin a han ti chuta cha chuan nan jaw in sum thei to lo chuan in chung kolaka bat ka nei ti ka sia ka thei to bin ka pui ve chin bok che u i laka ero bat ka nei lo ati maka apa chuan ngai dam lo dilin gawning chungoi turin lo ti nan jaw po chuan ti tur dang ka neya ka kal sa ang ti in akala gawning chuan zui chu atuma apa in lo dangin nangma adu ve ngai don lo che ti shereng chungin khatyangin omsu alo ti ve pona chuan a secretary a kola khongein a han ti ani chuan Lucy unaunu in boina ato awanga hospital a an tlang ngal tho chu a shila ani po chuan ole kalokal ve nga lang ti in anin biak na chu anda hospital lo langin Lucy unaunu chu an le anu tenan lo din chila a unaunu chuan in che du thu chu a soye ma se an chuan alo rem ti cha si lawa chu mai ba ka in che du chan hi ipumanaw te hi midang fa ti alo ni lo mo an lo ti vel Lucy po nan jaw secretary nen an lo thlenga a unaunu chu arun panvat an ne na chuan ka unaunu hi khoi hlek su a han ti chuta in hnial chanin in chen na chung chang velan soya a unaunu chuan in sex video te po ka hmu veka nangma hi ani rin om lo chu ati a zungbun chu phelin a vom an po chu a thin rim hle a chutia an lo in po boy vel lai chuan nan jaw le bodyguard pani an lo lut chutia an ron thleng chu Lucy chu alo thoveng sot a unaunu hi kalpui photang a han ti bodyguard te chuan an le anu chu an lo wana ma se a unaunu kal tur chu in pot buain anem na lama alu chu a so tera thisina chuak zoi Lucy chu a hlau thong hle operation theater ma a chuan an lo nga ka Lucy chap chu nan jaw chuan alo hnem ve a thiamang ang chuan Lucy chuan in chena 100 ringot kanin ko pachang hian engkim hi akal dik thei lo ti in ma se nan jaw chuan alo du hau law doctor ron chuak chuan a unaunu chu an chan man thu le naute ero an chan thei lo thu chu aron shil Lucy po chu a thoveng sata chuta nan jaw chuan in chen adu lo thu le I unaunu po a chhal mang ti in Lucy ne na chuan gawning ne na anin lai chen na chu a shila ano pan lain kidnap to ka gawning nu hian min chan chhuaka ma se
ani in anunna achan phata ani khata tang khan bat nein ka in sha a ngawning la in rem changa la in kanin kop angin lo soi kwal ve bok nen engkim kha thu dikani lo ati a asoi fia ta vek lucy po chuan a hre thiama nan jaw chuan a kut wanin in then lo tur chuan a han ngen le chuta lucy po chuan ole ani chuan kanin mu ma sak bera isoi ang khan step pathum te kha atira changa chan le vek ka du ania ti in nan jaw po chuan angai to chuaka in dei ta chang chanila a han ti ti chuan an rem ti du na nui ver vera in enin an mahun chu an pahnia pal tlang dun zel chu an tum ta bawk a top ta